Tunah hian Ainawn vengah kan awm mek a, hetlai hmunah hian SYS Sport and Youth Services hnuaiah boxing zirna tha tak mai coach tha tak mai hnuaiah boxing training an kalpui mek a coach hi sar chhuanga a nia ani hi coach tha tak mai ahh India boxing team te pawh lo hruai tawh thin a ni a true star coach a nia ani hi helai hmunah hian a thlawnin ahh naupang boxing lama tui te tan ahh sport and youth services a hnuaiah. Ahh thlawnin boxing a zir thei a ni tih kha an rawn tar lang leh a nih chu ani hi India coach aw India game ah te pawh India boxing team te pawh a lo enkawl tawh thin a nia chuvang chuanin a tha viau tur a ngai ang aw helai hmun hi pan na remchang leh a hnai vai a awm te tan chuanin helai hmun hi boxing zirna tha tak mai sawrkarin a lo kalpui mek a ni tih kha an sawi duh a hei naupang te te hmeichhia te a tikhanin umm hei. A then chu an changkang tawh khawp mai helai hmunah hian saw sar chhuanga leh sar vula coach in an awm a sar vula hi vawiin hi training a nei a election duty tur a nih vangin training a nei a vawiin tlai hi a rawn kal thei lo a. Vawitlai chu Sarchhuanga'n amah in a lo tihpui vel mek a ni. Naupang te te lai hmunah hian a lian tan te pawh khanin a zu pan theih a ni. Training hi Aaa naupang te te an nia a enkawl thiam a ngai viau ang a lian deuh te khatiang tan te pawh khanin coaching hi a chhim thei a training dan kha coach pahnih an awm a senior deuh enkawl tur leh hetiang a junior zir thar. Enkawl tur hianin chuvang chuanin a senior tan pawh khanin a zu zir theih a zu pan theih a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a nih chu. A hei tha dawn hle mai a huai pawn huai huaisen. Kawr eng ha saw tha dawn ni saw a huai tlat. A kum a thar a la an tanna la rei lo a aw an la thiam lutuk lo deuh a chuan chutih rual chuanin naupang exam. te a hnai a naupang hi ah an tam lutuk lo a vawiin atang hian eleven tih vel te aw aw class ten pre board tih vel te exam an nei avangin a lian ho hi ah an kal vak lo a ni tunlai tak chu kan chu kal hun hi ah a fuh lo kan ti dawn nge aw a lian ho khatiang ang practice thin kha an chawlh lai tak an chawlh lai tak vel a nia ah duh angin naupang an tam lo hei naupang naupang te nawi te te an lo awm a. Government complex an tih thin kha ania hei hi Ainawn veng a nia aw coach tha tak hnuaiah a thlawn a boxing zir duh te tan ahh academy zirna nei remchang lo te khatiang ang ahh remchang lo leh khatiang ang aw tlem a ah khawsak englo deuh te tan pawh khan hetlai hmunah hianin boxing zirna tha tak mai ahh coach tha tak mai hnuaiah boxing hi a zir thei a ni tih ahh zirna hmun a awm a ni tih kha a rawn ti lang ve leh hrim hrim a ni e. A hei naupang an phuh hlawm sang sang khawp mai discipline ah khauh teuh teuh a heng ho hi chu han tihpui viau hlih theih pawh an la ni chiah lo ang a tian anmahni tih tih hian ah tiang hi chu han ti se nakinah. An hmuh tam te an en tam te hi a ngai thin a chuvang chuanin tia tiang tia lek tiang rual lek an ni atang a tia an tih chhoh chuanin nakinah boxer tha tak an la rawn chhuak ngei ang tih kha a rinawm tlat a ni. Aw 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 hei. Hmeichhe ho in hnek ve leh dawn e. Sparring phur riau mai. Nhau vắt thầy trực trực về. A heta mi chu ti ve lo tlat mai ang a ti nge. Push up. A dik thlap thlap in la ti rih lo mahse kinah tun atanga tia an tih chho an tih chhoh chuan boxer tha takah an la rawn chhuah chhoh ngei beisei tlat ang aw. Chutiang chiah chuan Lalkhawngaih LPS Pro Fight Champion pawh hi a tet laiin zir tham tak tak a nih hma khan a pa hian tian academy ah te a kalpui a, ama awm awm khan a awm tir a tiang khan tiang a rawn tha chho a, chutiang deuh chiah chuan inneihni pawh hi tian a tihna hmunah an lo tih chhoh an lo tih chhoh chuan boxer tha pangngai tak an rawn chhuah chhoh ngei rinawm tlat a ni. La bawi hi tunah a hming leh a veng vel kha a sawi rawh le tunge hming Aw ring deuh a sawi zel tur aw chuan boxing i zirna a rei tawh em ehh khawi veng nge hemi a ainawn veng hi mi nih chuan heta mi hian a hming a sawi ve leh ang ainawn veng nang i zirna a rei tawh em tha tha deuh in lo zir zel ru aw nakinah champion thei turin heta mi hi min sawi ve rawh le ainawn veng ami in veng hming kha sawi zel ru chuan Chuan tunge hming la sawi lo kha i hming rawn sawi zel ru nang tunge hming i zirna rei tawh em aih maw tha deuhin lo zir zel ru aw la intlar ru la i hming lo sawi zel ru hming ainawn veng ami in veng hming sawi tel zel tur ring deuhin sawi ru le. I zirna rei tawh em nang tha deuhin lo zir zel ru aw le tunge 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 nang pawh a hming nang i zirna rei tawh em aw chuan heta mi hi aw an riah malsawm fel a chuan heta mami hi. Bye bye rawh le. Khan aw helai hmunah hianin class 10 te aw 11 te exam an tan lai ni vangin Ah senior ho hi an kal lo a sawi tawng khan nge hming ah bye bye tawh le chuan ah coach pahnih an awm a senior leh ah tiang a zir thar enkawl tur hi Sarvula leh hei Sarchuanga aw khan helai hmunah hian ah training na ah S_Y_S ah hnuaiah ah coach tha tak te enkawlna hnuaiah boxing ah a zir theih a ni tih kha a rawn tarlang leh a nih chu umm aw a ni a ni hi Sarchhuanga a nia chuan N_I_S coach a nia India team te pawh lo hruai tawh thin a nia chuan one star coach a ni chuan ani hi helai hmuna training te vel chungchang ah Sa zawhna tlem thiam ang angin kan hawn zawt ange. Aw sir, a ni leh helai hmunah hian naupang training tur hi inthlang nge engtin nge an rawn a rawn training tawp thei em tih vel chungchang kha min lo hrilh theih chuan. Nia, helai hmunah hianin Directorate Sport and Youth Services hianin boxing zir duh piang te tan helai hmunah hian helai hmun hi state coaching center tih kha a ni a, helai boxing hall phei hi chu hun rei tak atanga awm tawh a ni a, tunah hian Sanghnih leh Sawmpakua kum tawp lam atang khanin helai hianin naupang te leh mitin te a duh piang tan boxing zirna atan hun hman thin a ni a. He hunah pawh hianin kan chhang zel a, naupang a duh piang te hei hnathawk te leh boxing zir duh piang tan a free in sawrkharin eh tiang hian hma la a, an hotute hma lakna in helaiah hianin hmanrua, glove, head guard leh boxing ring leh hall te engmah chawi ngai lovin helaiah hian boxing a zir thei a, chu chu hei kan kalpui mek a naupang school eh banah eh tiang hianin naupang ho te an rawn training thin a, tin puitling pawh a duh piang tan helai hmunah training na sawrkharin a buatsaih ni tih kha kan sawi duh a ni. Ale ale aw chuan a ni leh thil pakhat tunah hian ah naupang te nawi deuh bik in helai hmunah hian an rawn zir nge a lian ho tan hian a rawn zir thei tho em a lian ho hi hmuh tur an awm lo deuh riau mai a tunlai hi tunah kan rawn kal hi. Kan boxer te ho hi ah a remchang hmun dang zirna hrang hrangah te hian an kal kual a an duhna apiang an kal a a remchang dan angin helaiah hian an rawn kal a hei vawiin ah hi chuanin sikul eh eng nge exam te a hnaia lian ho te 11 leh 12 tih te khang ho kha exam an nei bawk a chuvang chuanin dawn a na an rawn kal lo a te nawi deuh hlek hian rawn kal e tunah hian. Awle aw kan lawm e aw sar chhuang a kan lawm e chuan khati zawng kha ni se ani saw sawi tawng khan India India coach aw India team te pawh lo hruai tawh thin a nia chuvang chuan helai hmun hi ah lo zu zir rawh u lo zu pan thin rawh u tih kha ka rawn sawi lang a a rawn ti lang a ni e tunah hian sawi tawh ang khan a lian ho exam lai ah 11 te 10 te pre board exam vel a nih laiin a lian ho hi an chawl a an chawl deuh thup rih a coach pahnih an awm a sawi tawh ang khan sar bula leh sar chhuanga a zir thar leh aw tlema senior enkawl thei tur khan chuvang chuanin helai hmun hi senior deuh tan pawh khan a kal thei a ni tih kha a rawn sawi lang a ni e an video te min lo thlir sak thin avangin kan lawm a aw like leh comment share kha theih chuan min lo tih sak leh hram hram dawn nia aw thlir tur te in zavaiin bye bye an tha mut tui.